Umm ka channel ah ka lo lawm leh vek chu a RJ Chawchraw YouTube channel in chibai a buk chu a ni. Hei tun tumah hianin Lengpui hralh chungchang Indian Air Force ah a ni emaw helai vuak vet vel hi keini thingtlang palung mawl nitina sur a sa hnuaia sawhthing Phur a inhlawh pa ringawt te tan chuan hriatthiam te pawh hi har zo zai tawh lutuk a, chuvang chuanin ih helai hi Zoram mipui hian a buaipui lawi bawk si a, chulai chuanin eh helai video te pawh hi Pu Vana video te pawh hi thlir ho ve ta mai mai ta ila umm thil kal lam leh haw lam te pawh kan hriatthiam phah ve mai thei e. Tih thilah lai hi a remchan dan ang angin video thui tham a, a full pup chuanin kan rawn kan ti thei lo vang. Hre lem lo niin hriat a ni a, hun a kal zel a, karah khan thil tam tak a kal a, tichuan khang mi hrang hrang ram a ram neitu te hming a kal vek si khan. Aw, helaiah hian kan sawi lawk duh chu ih. A ram neitute hianin a sum leh paia hi chutin an la ve teh chiam lo a, a singli sing nga nuai hnih khat te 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 kha khan an la ve khan deuh mai a. Khami piah lamah khan sum eng emaw zat maia kha ram nei ve miah lo te khanin an lo chang leh lawi Sum bawk tam sia. tak tham tak mai teltute hian an lak tih te kha hriat chian kan han tum dawn a ni a. Hei helaiah hianin Pu Vanlalduah Khiangte awm a ni hei hi. Pu. Nia, tunlai ka nei reng mai a. Aw a ni tak chu mawle. Pawn se thu chungin inkawm ila tiraw? Tah khan i thu anga tiraw? Hei hi RTI hmanga dil chhuah a ni a, document a ni ta a ni. Helaiah hianin Pu Duha leh a ram thenawm hei mi pasarih lai an ni a, a ram ang chuan ram pariat a ni. Hei a hnuai berah hian ram fang zaua hming hian ram pahnih a awm a, LAC pahnih a awm a, chuvang chuan LAC pariat a ni ta a, a mihringah erawh chuan pasarih an ni a. Pu Duha hi hei a hmasa berah hian a lang kalh mai a, a han kawm hmasa ber dawn a ni. Pu Duha hian pawisa hi hei a hming chuanin a lo dawng hnem hle mai a, eh a LSC neitu kha a ni tlat, ama hming hian LSC kha la kal zel a ni a maw? Tichuanin tuna heta a lan danah chuan Pu Duha hianin cheng vaibel chhe 20, nuai 41, singkua 7000 245 point pathum aw a point hi chu lo paih ta pawh ni ila vaibel chhe 20 nuai 41 chuang fe mai kha Pu Duha hmingin an lo la a ni maw tlat mai na. Hei Pu Duha hminga lang tlat a LSC neitu kha Pu Duha ni tlat ke Lal Duha. Chu Pu Duh i ram saw engtik kuma i hralh nge le? Sang hnih panga kumin ka hralh. I hralh khan eng eng atan nge an rawn dawr che le? Eng atan mah sawi chuang ka hre lo. Engmah an sawi lo. Ram kan lei dun ti mai a ni maw? A zau viau em mi ram hi hei a to hle mai a cheng. A awmzia chuanin an hre lo a ni berin a hetianga eh eng nge Air Force a ni emaw CRP a ni emaw BSF ah engah pawh ni se kha lampangah kha an hre chiah lo a ni hi chu ram inhralh pangngai kan tih a Pu Duhi ram hi ah min lo lei tir teh a an tia an ni a sum lo mamawh ve ta ta chuanin Umm tikhanin hei eng nge ni lirthei second hand kan inhralh ang deuh khanin an inhralh liam vel mai mai niin a lang helai vel bawrah hi chuan. Chuvang chuan heng lai velah hi chu ih kan cut deuh ang a phawt ina. Tichuan engzatin nge i hralh le? Singkuain ka hralh tawp mai a ni. Pu Rohminga hnenah. Umm. A chiang viau a, Pu Rohminga hnenah khan cheng sing kuain a hralh a. Ani Pu Rohminga kha chuanin khatianga a lei khan eng emaw hemi central lampang atang khan sum tam takin a nuai liam leh theih dawn a ni tih hria khanin Ih khang a zu bum pawh a ni lo a nia, a nihna takah chuan ih eng nge ram kha a zu lei kha a ni ve mai a, chu lam zawka chu a ni a. Hei video sawi ang khanin a thui tham deuh avangin ih kan tih deuh puat puat loh chuanin mi pakhat ringawt a kan insawr nasat chuan a dik thei dawn lo a, ih chuvang chuanin umm kan Kan kal zung zung dawn ni. Umm cheng singkua vel an hralh kha Bible sa 20 vel an hralh le ka commission fuh rem rem khawp mai tih ang vel a ni a. Eng pawh ni se a ram hralh leh hralh loh chungchang te tin hei tam tak chuanin khaw tam tak hi chuanin kan pawi ti lo a kan duh zawk mah thin a ni. Kan khawdaiah amaw te hianin eng emaw sipai emaw eng emaw camp lian tham deuh te leh tin airport kan han tih te eng eng emaw hetiang te hi chu awm se a duh zawk khua pawh hi kan awm teuh hian a rinawm amaherawh chu Lengpui hi chu Lengpui airport a awm tawh a an fimkhur ve riau tawh ni te pawhin a lang a. A sign ni chiah hi hriat thei ni kua thlanga 1000 panga a nih hmel a ta a lan danah hian. Tichuan Notary Public hi tunge a ni tih a hming a lang lo va, a stamp awm bawk si lo a. Tichuan ram lei tupa erawh hi chu Pu Rohmingliana le. Umm khawlaia kha chu kan hriat kan hre tawh a, aah thil dang umm. Helaiah hianin VCP kawmna atang zawk hianin. Chuan khawtlang hruaitu te ngaihdan lak ve hrim hrim kha tul kan ti a, Zonet lamah Manuna ten Pu Lalnuntawma Fanai ten an report fiah fai tak an rawn ti chhuak tawh a, mi tam takin kan thlirin a rinawm a, YouTube lamah te pawh en tur a awm tawh a ni a, tichuan A mi ngai te te tho mah ni se, helai an thlen takah chuan a biangbiakna nei ve hrim hrim teng kan tia anmahni kan han bia a, helai VC khawtlang hruaitute an lo fel hle mai a, tha takin min lo dawng sawng a, kan lawm tak zet a. Tichuan IAF kutah hian tunah hian helai ram zaupui mai hi a tlu lut tawh ni chuan a lang ber ta mai a, a chhan chu Sum tam tak sengin an rawn lei fel der tawh mai a ni si a, tun hma atanga in lo buaipui dah kha min han hrilh ta che. Aw, nia, hemi chungchangah hian Lengpui Khawtlang hian dinna mumal tak kan lo nei tawh a. Kum 2004 vel khan hei tuna ram leitu, IF ram leh ram hnena hralhtu Pu Rohmingliana hei hian a rawn lei khawm tawh a, chhungkaw 20 chuang Kan nia tute ram nge lei chu kan hre chiah lo ta, chhungkaw 20 chu a ni ta a ni. Lei ta vak mai a tikhan khami a lei khan Lengpui khawtlangah BAS BSF hmun atana hralh a tum thu kha a rawn thlen ta a ni. Tichuan a leikhawm lai hian BASF tana leikhawm tih kha kan hre chung a lo ta a, a leikhawm hnu khan BSF tana hlan a tum thu kha chu a rawn thlen ta a ni chu. Aw. VC ah. VC ah aw. Tichuan Joint Committee kha a hun lai VC te khan an ko ta a. An rawn thial an thial a, a thatna te, that lohna te. An committee an committee khan a tawpah chuan engpawh ni silangin Lengpui ramah chuan force lam chi hi chu awm lo phawt mai rawh se tih kha tutlukna khan ta a. Hei hmun hrang hranga sipai hmun Zema bawk te pawh khan sawi ve maw? A tiang hrang hrang kha an ngaihtuah khawm a, an zir chiang ve a ni. A tiang an zir chian fe hnu khan BSF tan chuan Lengpui ram chhungah khan awm loh se tih kha an thlukna khan ta a. Chuan amah Pu Rohminga pawh kha tha taka hrilh a ni ta a, a reh ta a, a reh zui ta ti mai ang. Chuan chumi hnu chuan Sawmi mai cham tluan chung ka tih ah sawn Lengpui mi hlang deuh khan awm ta, zau khat deuh. Sawlai saw sipai hmun tur bawk atana rawn vau chher leh kha a awm leh ta a ni. Chu chu ka chiang ta chiah lo 2000 sawm 2013 bawr vel nih ka ring a maw? Aw 13 tiang bawr velah chuan ta a ni. 2013 pathum leh 15 inkar velah. Chuan chutah pawh chuan a hma ti dan tho angin Joint Committee kha nei leh a ni ta a. Tah pawh chuan an. Chumi tumah chuan a ni leh sipai han tih ah khan BSF tho nge ni? Ni lo. Air Force tih kha chuan a sawi ta maw? Mahse mahni kha lo lang ta lo ta. Hei an agent te an rawn sawi dan atang khan ni ta mai ta. Rawn vau chher deuh reuh kha nia. Lei pawh kha la ni chuang lo ta. Lam kal an rawn tir. Lam kal an rawn tir kha ni mai a. A ram leina pawh awm chuang lo kha chuan. Tichuan. Joint Committee khan hmun taka ngaihtuah khan rem ti lo leh ta a ni. Chu chu an tawp zui leh ta a ni pawh kha chuan an reh ta vang vang ta a. Sanghnih 19 khan tan kan hria a, a ni loh chuan 18 kum tawp lam a nih ka ring. Tun hma lama ram rawn leitu Pu Rohminga tho kha lo lang leh ta a. Tah chuan BSF ni tawh lo khan Air Force, IAF ram tur ang khan a rawn sawi ta a ni. Khawtlang a rawn rawn leh a, VC ten nen kan inkawm a, VC phei chuan a tha dawn viau in kan hria a ni. Ground Force ai chuan IAF te kha chu la tha zawk, smart zawk tur leh engemaw deuh zawk tur khan kan ngai te pawh a ni ang a. Tah khan engpawh ni sarangin tun hma lama Joint Committee hmanga thulukna siam zel a ni a. Chuvang chuan Joint Committee nei leh phawt ang ka ni ta. Kan Joint Committee kan rawn rawn a, Joint Committee pawh khan kan thial leh nasa viau mai a, tun ami chu Ground Force pawh a ni tawh lo va, Air Force an nia, an changkang ang tih kha sawina te pawh kha a awm a ni. Amah chuan ei ngial ngun taka kan ngaihtuah hnuah khan Force hrim hrim kha Lengpui ramah chuan ti rih lo phawt mai ang tih kha an thutlukna a ni leh ta a ni. Chu chu amah pawh kan hrilh leh ta a, a reh zui emaw kan tih kha a lo reh zui ta lo deuh a nih kan ring a, hei tun hnaiah IAF hian boruak a rawn chho ta hluai mai a, khawtlang khan khami hnu lam kha kan hre ta lo hrim hrim ta a nih chu. Chuan hei tun hnaia tia social media ah te leh vanglainia journalist Pui Chi Chi Vanlalruat an rawn ziah tang khan kan hre pawp ve chauh khan ta mai a, hemi tang khan Helai hianin tawi tek a inrawlh ve lawk duh chu hei Pu Rohminga hian ram kha tikhan a lei khawm vek tawh a, a lei reng a, ani tan chuan khatiang ang ram zo zai kha chu awmzia kha a nei lo a, engmah huan va siam a, hma han la tur chuan a zau pawh zau lutuk a, a tum ber a zawk a chu khami to taka nuai liam leh a kha a ni deuh ber a. Tichuan amaherawhchu Lengpui hianin Lengpui hi hian fing takin hetianga tih hi a khawtlang tan pawh hianin a hlawkna tam tak awm thin mahsela a tiin fimkhur takin khawtlang hian an lo dang char char. Mahse chutah chuan an han dang leh a Pu Rohminga hian eh ka hralh awm tho e nangmahni VC leh Lengpui khawtlang Ka ram lei tawh a nia, Lengpui khawtlang hriat loh pawh hian ka hralh nge hralh loh in hre mai ang tih thinlung te pawh lo pu ve tawh mai thei maw helai hi chuan. Tichuan hetah tu tu te emaw kha a va dawr ta zawk ni te pawh khan a lang tlat ta mai a, umm ngaithla zel ang. Nikum te chuan thawm kan nei kan hre ve deuh ta a ni. Tu te emaw tawngkam atang khan Lengpui Ramah khan IF in ram an lei dawn a, ih survey te pawh an ti fel vek tawh. Tih vel te kha chu kan hre ta a ni, kan hre thawi ta a. Chumi kan hriat khan joint committee kan nei a ni kum March thla khan. Tah chuan ih RTI te pawh an zawh ni ta sela, a theih chen chenah sorkar hotute han biak an zawh fiah ni rawh se tih kha kan thulukna khan ta a. Lam kal te pawh kan intir ta a. Chuan theih tawk chuan kan zir chiang ta a. Lam kal in tirh chuan tu tengin han hmuh? Khati Pu Madina khati lai khan GAD secretary a ni ang a maw? Chuan kan han hmu a. Tah chuan ani pawh khan tha deuhin min lo dawng sawng a. Sihphira ram an lei te leh Lailengpuia ram an lei chungchang te pawh kha lo sawi ta a. Chuan enge an post tak tih kha an zawt a ni. Sihphir khi chu Raider hmunah a ni ang a, Lengpui kha chu khami Raider viltu ho administrative ho administration set up nan ta khan a ni dawn e tih khan ta a. Thlawhna tum hun siam nan tih pawh awm chuang lo. Tih pawh awm chuang lo aw, chu chu min lo chhan chin dan khan ta a. Chuan keini keini chuan khatianga Air Force puipui ni lova khilai Raider viltute ho awmna mai tur a nih kha chuan a tha em an ti mai a. Mahse hun a lo kal a ti khan ram inlei dan chungchang velah khan. Chinah khan let leh ta ila a rawn irh chhuah kha kan hriat khan ta a ni. Tichuan hemi chungchangah hian khawtlang pawn kan hriat hian an lo inlei fel der tawh a, survey te pawh tifel vek a lo ni tawh a. Chuan kan theih tawpa kan han chhui khan Vena Sani Sawmpakua khami kan inbiak IF atan chuan Lengpui ram hi rem lo ve tih kan hrilh hnu khami kum khan NOC te pawh kha lo inpek kha lo ni ta a. Chu chu in hre miah lo tihna a ni. Hre miah lo a aw, kan hre miah lo a. Helai khawtlangah te pawh khan tlema han inpuh mawh deuhna te pawh kha chuan Vanglai ni chu te rawn chhuah a, tia social media ah te leh YouTube lamah te an lan takah chuan VC te pawn an hriatpui nia ang tih te pawh kha a awm a ni. Amaherawhchu Joint Committee hma pawh an sawi ta a, he chungchang hi chu VC pawn pakhat mah hriatpui kan nei lo. NOC lah pakhat mah kaihhnawih kan nei lo. VC hminga lo sign na engmah kan nei lo tih kha kan sawi ta a, kan hrilhfiah a. Tichuan hei a chiang chho ta viau a, Sani 14 ah NOC keini pawna kan han chhui dan leh tunlaia hei document hrang hrang te an enkual khan Sani 14 ah chuan khati laia khati lai khan Aizawl district chhunga IAF ten ram an zawn phalna kha NOC chu a lo ni ta a ni chu. Tichuan chu kan han hriat ve zel danah chuan tikhan thil process kha a lo kal tam nasa mai a, chu kan hriat. Kha han inrawlh ve leh lawk tur chu Sanghnih 19 NOC kha a awmzia chuanin IAF ten helaiah Mizoramah hmun khuar a tul a, chulaiah chuan sorkarah an rawn thlen a, sorkarin a khawi lai ber hi nge tuten nge ram hi lo luah tir thei mai ang tih a kha an hre bik lo a, sorkarin force takin nangni khuaah hian awm rawh se tih a kha an va tih ngawt theih pawh kha ni chiah lo te pawh a ni mahna. Chulaiah chuanin he Aizawl district khuam chhung ramah hianin An zawn phalna kha kha NOC a kha 2019 chho khan an lo pe chhuak tihna a ni. Aw, a zau Lengpui tih ni lem lo, khalai kha chu Aizawl District chhungah ram zawn phalna an pe tihna a ni. Aw, khalai NOC kha. Chu kan hriat takah chuanin Lengpui khawtlangin a kan hriat miah loh khan ram kha an lo inlei fel der kha a lo ni ta a. Mithiam ten an sawi a, helaia a process tur, a kal hmang tur anga ram inlei kal hmang tur anga an sawi ang. Khami social impact assessment ang tih ang tih an tih te pawh kha Lengpuiah chuan engmah kha kan hre ve lo ta a ni chu. Lak a ni lo hrim hrim a ni maw? Lak a ni lo hrim ta aw. Khawtlang khan kan hre lo hrim hrim a, a NGO emaw a VC angin emaw khawtlang khan engmah khami chungchang hi kan hre lo ta. Chuan sa ram an inlei felnaah hian A khawtlang te pawh rawn a ni tih deuh document kha a awm a ni. Helai pawh i sawi feh angai kan hria a. Sihphir ah hi chuan VC te an lo kawm a, VC te nen khan hemi IAF rawn awm ta se khawtlang ina an chhawr dan tur te pawh kha an lo sawi ho pawh a ni maithei a, kan inbiakna ah chuan hospital te sikul te khatiang chi kha a awm anga khawtlai an chhuah ang tih ang deuh khan an ta a ni. Chu chu an khatiang hun laiin VC te khan a tha no tih nih ka ring a. Chu chumi chu ring telin Lengpui kha khami ah khan lo ti tel ve a nih ka ring a maw? A chhan chu Nangni kha chu khati zawng khan an rawn miah lo chu a ni maw? Aw rawn lo. A chhan chu document kan hmuh ve ah khanin Social impact assessment ah khan rawn nei lo hrim hrim. Aw nei lo hrim hrim aw. Chuan Sani 24 ni 29 April ni 29 April Sani 24 ah khan Lengpui tih chu a lang ta kalh mai a NOC mi IAF atana ram nei hriatpuina kha chu. Chu chu kan aw NOC kha. Chu chu NOC kha chi hnih an sawi. Tihian NOC chi hnih kha kan hmu fo a, keini tingtang pah chuan NOC document mumal tak mai kha an rawn sawn rawn sawn mai a tikhan kan lo man thiam lo thin a, NOC pahnih ni chu kan lo ti a, nawr chu NOC keini chuan kan han sawi anga an ni hi chuanin a kumin an rawn sawi tawp a, 20 19 20 hnih khat chho kha chu. Mnf hun lai kha a ni a. Mnf hun lai khan NOC an lo pe a, chu chu nichin lawka kan sawi tak ih Aizawl District khuam chhunga ram zawn phalna a lo ni ta a. Aw, chuan tun tuma NOC ve thung kha chu 2024 chho. ZPM sorkar hun nin ti teh ang. Khami chho tawhah kha chuan Lengpui ram hralh phalna zawk kha a lo ni leh ta a ni. Aw, a enga pawh ni se, khami hralh phalna an pek avang khan an hralh ta e va tihna ang em em a te chu NOC khan a kawk chuang NOC kha ram hralhna ih eng nge ni receipt ang tukah kha chuan a ngaih theih chuang lo a, a thiang e tihna ang deuh lek chauh ang a ngaih theih a ni. Aw. Burning issue nia eng emaw ni political politics thil kha lang vak lo sela a kum khan an mi thlah thiam thei tho vang a. Sani sawmpakua NOC leh Nilia NOC kha chu a lang ta miah lo ta a ni. Nilia chuan Lengpui tih kha a lang ta fak a, Lengpui hming kha area te nen lam. A kha a rawn sawi fiah leh tho e. Khami an leina tur atan taka NOC kha an en ta a nih chu. Chumi pawh chu ka hre chuang lo. A hma NOC pawh ka hre chuang lo ta a. Do dal lo na tina NOC kha chu kan hre thiam tho ang. No object. Thei ni ta se. No objection. Chuan kan stand chu Object tih chu kan hre thiam mai ang maw? Tlangah chuan ram chhungah chuan force lam No chi object a nih chuan ground force ni do emaw dal lo air force tih te ni pawh emaw a nih theih mai ang reng chu. reng kha awm rih lo se tih kha kan stand a la ni reng a ni. Ani hi Pu Rozuala a ni a, Pu Arzeta hi Lengpui VC a. Aw hei Pu Rozuala an kawm dawn. Ni chin atang khan video hi kan rawn tian kan rawn kalpui pawp pawp a, kan eng hei ih tam tak chuanin duh lai lai eng emaw ah thu eng emaw lai deuh va la chhuak leh tih angah hian kan ngai fo thin a. Amaherawhchu chu hetiang hi khatiang zawng khanin thu hi lak fo loh tur a ni a, a chhan chu a tawi te pawh ni se a sawi tuina a sawi chhuah miau chuan khalaiah kha chu tih buaina tur a awm lo. Tunah pawh hian duh zawng zawng leh ah heng emaw kha ka la chhuak a ni hran lo a, hei Pu Rozuala tih te pawh hei ti hianin ih ka kalpui pawp pawp a, ka rawn nuai deuh pawp pawp mai a, a chu laiah chu ni tin video hi thui tak hi keini ang eh phone atang ringawt a thil engkim ti te hi chuanin eh thui tak tak te pawh hi edit dawn ila kan buai thin a, a theih ve loh vangin umm a pawimawh lai deuh nia kan ngaih te kha kan rawn la chhuak a ni. He helai hian tawi te kan Chu a ngaithla ni lawk a. a, tun hma lam Hrawk atanga lam hi thil dik kal lo deuh vel hlek pawh a, hre tak mai a min ni. lo hrethiam dawn nia. IAF ina Lengpui ram an lei chungchangah a ngaihdan min hrilh turin kan beisei ve ang e, Pu Harzet Khawngaih. Awle, a lawmawm e. Nia hei, Lengpui ram hi force lam hian an awt ngang nge ni? Hei, tum nga zet mai tun tum an lei fel tak nen hian force lam hian Ka hriat chinah tum nga zet mai beiseia hman rawn lakna a ni a. Sanghnih leh pali. Chawlh a pawh khan a kinah chuan a rawn lang em em chuang lo mai thei a, ngaithla chhunzawm ang aw. A leikhawm khan force ta tur tih sawi lawk a leikhawm a ni lo va. Umm chhunzawm ang. Force ta tur tih sawi lawk a leikhawm a ni lo va, a hnu ah LSC te an han tih fel tak ah khan force ram tur tih khan an rawn sawi chhuah tak avang khan joint committee te ko in ih hma lak nghal a ni a khawtlang in ngaihdan te pawh a in ang lo a dik Chiah chuan kei phei chu khalai khan rawn awm se eng emaw a pawina le tih ngaihdan nei pawl kha dah kan ni lek lek zawk a, ama. Umm, khalai taka kha ni. Chinah khan ka rawn sawi zauh tawh a, khaw tam tak ni sela ih a pawn kan pawt duh zawk mai thei tih tur khawp a ni ve ni. A chhan chu khawtlangah hian heng tiang ang develop te ih a tha em em a, zelin a tiang hi tangkaina hi A hlawkna hi khawtlang hian a tel nasa ve thin a ni hetiang a nih reng reng hian heng ho chu sawi loh company eng emaw rawn inbun mai mai te hei BRTF kan han tih an rawn inbun mai mai pawn a hlawkna hi eng emaw ti zawng tak hi chuan kan tel ve nasa thin a amaherawhchu a tha lo zawng lampang hi chu a piang lo thei lo a thil reng reng eng pawh hma kan sawn dawn chuan tuna kan sorkar angah te pawh hma kan sawn dawn chuan ah A eng emaw lam hi a awm lo thei lo a, chu lamah erawh chuanin engmah sawi thui theih pawh a ni lo a, tuna a rawn sawi a kha a dik ve na chen kha a awm tlat a ni. Keini dinhmun ni se e, tha lawm le, rawn awm se la, khawtlangah inhlawhna te pawh a awm mum mum a, khawtlangah sum vei vak a ti tam dawn. Sorkar a thawk eng emaw zat thla khawdai mai an lo awm kha chuan helaiah dawr nei sumdawng ah khang tiang hrang hrang kha tan khan hlawkna kha awm ve dawn a ni. tih thinlunga kha a pu hi a demawm lem loh tih zawngin kan sawi ve lawk a ni aw. Ngaithla Ber chhunzawm leh lawk ang. Khanin force rawn awm a, a kaihhnawih tur thil tha lo leh khatiang zawng zawng te an han sawi ho a, an han sawi a khan i kan duh lo tlang ta dual a, tikhan Pu Hminga pawh kha BSF awmna turah khan chuan a pam tul ta kha a ni a. Chuan 2006 chu 2009 lo awm leh a, chulai chuan hmun hran sawmi airport road phei tho tuna Pu Hminga ram Air Force ina an lei tak ti mai la. Khami thlen hma sirah khanin CRPF awmna turin an rawn ti leh a. Chungah chuan khang ang tihah khan chuan amarawh chu sawrkhar inrawlh taka chu a lang lem lo a ni. Khangah khan chuan mimal tum a rawn tum a, NOC rawn lak a khatia an lak theih chuan hralh ang tumna ang system ang deuh kha a ni ta. Khami khan an rawn tih khan khawtlang kha inrawn khawm leh a, kan inrawn ngun a ni khawtlang hi. Khalai khan VC ah ka la nih ve chiah lo a marawh chu a rawn zing a khatiang ang han inkal khawm ah te khan chuan kan tel ve pha a. Khatah khan khawtlang khan kan duh lo leh ta CRP pawh kha an rawn awm leh thei ta lo ni. Chuan 2009 tu 2012 khan VC ah kan ni ve tan a. Chu mi tum chuan sawtah Dildawk road ah Pu Rozinga ram saw CRP in an rawn beisei leh a ni. Chu pawh chuan kan min an rawn beisei a, khatiang rawn tih nak nak chuan VC te chuanin kan lo phal tawh em enge tia han inrawn khawm khawtlang han inrawn kha kan lo ti ve lo thei lo a, kan han ti leh a, chu pawh chuan kan phal lo fi thla leh ta thak a, Khawtlang mipui ngaih an ni pawh pawimawh chu thiam an hi beidawng leh pawimawh ta a ni. khawp mai. Chuan Village 20 Council leh level ah chuan. 12 chu 2015 ah khan i chuan chungtlang nichinah kan VCP na sawi kha, kha kha i chu sawrkhar chu khatah khan chuan an la inrawlh chuang lo, an mimal tum khan khami ram hralh tum khan hman rawn la a ni. Chuan chungtlang saw ih mi paruk pasarih vel ram kha lak khawm a khatia Air Force a hralh kha an tum leh ta a, chu phei chu an thleng thui a, ih a ram neitute be rawn vek khan kha mite khan a sum pe si lo khan a ram neihna sum pe si lo khan LSC an siam a ni, ih a ram neitute phalna in LSC an siam vek a. Kan thianpa pawh hi tel a, pa Dawnga, Dawnga kan ti mai a ni pawh. Mi paruk ram. Aw, mi paruk pasarih vel a chiah ka hre ta lo a, khang ram tlang hlawm a kha lei an tum a. Chutah chuan LSC pawh an siam vek ta a, marawh chu a ram man a kha chu an la inpe lo ta a ni. LSC siamna kha anmahnin an tum ta a hnuah NOC bawkah khan kan pek leh thei, khawtlangin kan pek leh theih lo vang khan. Chu chu engtik kum chiah mawi tih kha? A kum chiah hi ka hre thei lo, 2013 tu 2018 chumi inkar kan VC vawi hnihna tum a nih chu. Aw, chumi tum chuan a ni a, NOC pek theih loh an nih leh vang khan anni pawn ti zui lovin a ram neitute khan LSC in lo siam sak sa kha an han la chhuak leh ta tawp a ni. Chu chuanin tunge nih a meizang hlaptu deuh ber le? A hming ka hre tawh lo zawh loh chuan ka mi ah khan chuan ti chu a ram neitu te kha ka hriat a chu a ni ta. Riat ah a ni ta. 2013 tu 2018 kha a reh ta ni ka hriat danah chuan chuan 2019 ah khan Pu Hminga khan helai hmun hetah ngei hian ih a fapa nen an rawn kal a ti khan ih ram hralh an duh leh tih vel kha ih an rawn ti a. Kan han zawh kan han zawh khan Air Force bawk kha a lo ni ta si a. Nichinah kan VCP khan a sawi a, VC te chuan kan han sawi haw Force kan tihah khan Air Force hi chun tel dawn em maw ni aw tih vel te kha ngaihdan ih te kha chu kan han nei ve a. Tin, a Pu Hminga pawh khan Khawtlang ina hamthatna neih theih tur te eng eng emaw te kha a sawi ve nual a, khang avang te pawh khan eng pawh ni se ih khawtlang kan han inrawn leng a, joint committee kan han inrawn leng e kan ti a, kan inrawn leh ta. Kan thei lo leh ta a ni. Kan phal leh ta lo a ni. A a tam ber a kan vai ang khan kan phal lo ni tawp mai chu. Force awm kha ih khawtlang khan a tha lo ve tia kan lo kalpui tun hma atanga kalpui tawh a nia. Chuvangin hei chu ih pawm lo ang u force tho alawm air force pawh ni se. Tih kha a nih tak avang khan NOC kan pe leh thei ta lo a, ani pawh kha a reh leh ta hmak mai a, a hma ang tho khan reh leh mai turah khan kan ngai a ni. Marawh chu nikumah khan ih hei kan sanghnih 20 atanga hnih nga khan an awm lo chho a, ih nikumah khan hralhna kha hnih li khan kha a rawn ri tan a. VCP pawn a sawi a, kan hre chuang lo ta ni a VC ang leh a khawtlang ang khan. Hnih lia pawh khan in hre chuang lo. Hre chuang lo a, hnih nga pawn kan hre chuang lo a, mahse inhralhna khatiang kha a rawn ri ta hluai mai sia. Tun hnaiah khan. An inlei fel tawh tih te khan nia, khatah khanin eng nge nikum 20 25 ah ih kan inko khawm a, joint committee kan tia kha a zir chiang tur te tikhan kan han intir a. Tikhan an chhanna pawh khulai chu force hmun tur a khatiang kha ni dawn lo a, an tia mahse awih chu har a ni. Sawtiang ram, sawti tiat leia radar veng tur ringawt a rawn indah kha chu awih chu a har kan ti a. Amaherawh chu ih hei enge FC Quarter pakhat lek sak nan chuan zau lam mah mah ni hmel e. Hengte hi Mizoram khan lo pawm nih chuan Kan dan tawp theih te pawh hi a har ve tawh ang em aw tia pawisa te an han inhlan takah chuan tih te hi ih rilru ngaihtuahna te chuan a awm a. Amaherawh chu chuti nih rual chuan kan stand chu Lengpuiah chuan VC mai bakah NGO te kha kan ngaihdan hi chu a ngai reng a. Tin, he inhralhna velah hian LSC ah te pawh kha a neitu pasarih LSC pasarih nge khatiang kha An awm a, khang te kha Lengpui pa tih kha a tam ber kha an ni a, khang te khan LSC an siam te pawh kha an hriat miah loh thil a khatia siam chhoh te a lo ni a, tin an ram an hralh an lei sak lai chuan cheng sing li sing nga vel te chho a khatia lei kha a ni a, tlawm tak takin tam tak te phei chuan an duh thusam chiah hei tlang tih tih phei chuan An duh vang reng a hralh pawh a ni lo, a ram kar laka awm mai mai hlauhthawn awm tho si kha tih ang a, hlauhthawn vanga lo ti riral te pawh kha ih an awm a. Force thil tur a ni tih chu hria sela an hralh phal kher lo mai thei a. Tin, tunah phei chuan sum hetiang khawpa tam a hralh a ni leh a, khatah a ram neitu ih LSC neitu hming ngei ngei pawn an hriat miah lo a, an awm chho thei te. Tin, khawtlang ina ih mak kan tih ve chu A hma zawnga NOC kan sign loh a i hralh theih si loh i kan hriat loh a hralh an ni thut mai te hi mak kan ti a min khawng a, a nihna dik tak chu keimahni a mipui pawh hi i helaia a hruaitu level te pawh hi inrinhlelhna ang rilru te tirah phei chuan kan pu lek lek hial a, marawh chu kan han sawi chiang kan han ti chiang a, kan inrawlh lo ni tih te pawh kan han hria a. Tu pawh kha inrawlh kan awm loh, kan awm lo ni tih kan han hria te kha a lehlamah chuan a lawmawm a. Amaherawh chu kan sawi ang deuh khan scam lianpui ih awmin a lang ve a ni he thilah hian. Ih chuvangin a nge party ang zawng pawn han sawi ta ila party pathum lian tak tak an awm a helaiah khang te pawn an han sawi chuan CBI te hi chah luh ni se an ti vek a, khatia nih han chuan chah lut sela han chhui sela chu ih a tih awm kan ti a, keima mimal ngaihdanah. Tin, ih a khawtlang ang hian engtin nge hma kan lak ang tih tak phei chu ih action plan hi kan la nei lutuk lo a, marawh chu an rawn ri chhawng a, enge thil kal dan zel kan thlir ang khang angah chuan action plan te pawh kan la siam ve turah chuan kan ngai a. Umm a dik khawp mai party ah tunah phei chuan a dinhmun hi ngun taka ngaihtuah hian a party a zawng a va in a chirh theh emaw ah eng emaw chiam chiam chi pawh hi a ni tawh lo a ngem aw han tih eh rum rum te pawh hi A awl riau in ka hria deuh a. Em a helai hian amah chu. Umm party anga zawng a va in chirh theh a va in vawm a mnf tih niang zpm tih niang a congress hun lai tang tawh a in ir a nei han tia tiang sawi sawi pawh hi. Keini Zopa mawl tan chuanin umm a nih ber tawh hmel loh hi a tih mai tur khawp a ni tlat tawh mai a ni. Aw engpawh ni sela helaiah hianin video tawi te tein ngaithla leh lawk dawn chin ang aw. Ale ale tichuan saw laiah sawn hei tah hian thuk an choka helai choka ania tichuan ani hi PLT ania Lengpui VC member ania tichuan Pi Rowi nen min kalpui a ni pahnih an fel khawp mai a a tul ang apiangah min pui bawm a ti hian min kalpui zel a ni hei. Aw a enga pawh ni se ngaw rawh heng ho hi chu heng ho hi han ti ila tawngkam mawi lo ni lo se la umm a ram neitu te leh tunah hianin VC VC te pawh kha tikhanin kan han ngaithla a engkim a kha an thu leh hla pawh kha a in zul ang reng viau tho a umm chuvang chuanin ih kha lampang aimah khan tuna kan thil sawi lai zawk a kha han chhunzawm leh ve hlek kha a chak awm a umm. Mnf in CBI, zpm in CBI an tia ti khian cho kan huam vek a, helaiah hianin helai a ram neitu dik tak ten LSC fel takin engkim an tian kalpuia an hralh tawh lai bawk nen hian party lam party lam hi a mawhphurtu hi ni lo hianin mimal hian engemaw ti takin Document lem emaw khawi atanga maw a document fel fai deuh a siam thei siin ih he mi sorkar va hriatpui chiah tawh si lo a mla ni maw a minister emaw lam atanga engkim ti lo khan department eng eng emaw atang khianin thil fel fai taka tihna a lian hle niin a lang tlat tawh mai a chuvang chuanin A party a house angah te pawh a heti zawnga va in nawr va in ti vak vak lo hian ih he mla rual mnf mnf mla bjp mla congress mla leh zpm mla rual te hianin lungrual tak zawkin helai hi chu ih kan duh lo tak zet emaw a nih chuan chhui chiang sela a tul chuan cancel na turin nawr sela. A nih loh chuan sorkar hian hralh a lo duh hrim hrim a nih chuan huaisen takin kalpuiin hralh mai se la. Chutiang ang chuan kan duh lo tak zet a nih chuan sorkar pawn a do dalna neiin eng emaw tin tun khaikhu lai khu tikhuan hma lak theih loin engkim mai a khu cancel in awm tawp phawt se la. Tichuan hma thar hi kan mla rual ti tawh ang aw. Te hianin rawn la ta se la, thil kha a fel fai mai turah ngai ta zawk ila. Chuti ni lo a, a politics va invawm nana kan hman dawn chuan dik ber ni pawn a lang tlat tawh lo a ni kha. VC te engkim hre ber tu tena an sawi a kha a pawm awm ka tia. He mi keini mi mawl te te ina kan beng leh kan mita kan lo hmuh ve phak atanga chhui chuan tihna a nih chu. Maw? Chuti zawnga kan kalpui thiam te chu a tul tawh zawk mai em? A a mawi pawh mawi lo, helai ah helai leh helaia kan han invawm bur bur, aw ki aw ki sang kan han hmang duh ta mai te kawng hrang hrangin helaiah hi chuanin kan thiam hi tul ve ta em tih lai kha rilru a awm a, engpawh ni sela thil hi a nih tur ang ni lo zawng zawng hi kan mla te leh Kan Minister tena an lo hriatpui si loh official te atanga rawn irh chhuak tam tak hi a awm ve thei a ni tih te pawh hi kan hriat put a tul a. Tin, he a mimal takin a mimal tak hming sawi ta ila Doctor Thangtea te ang te pawn na takin khalaia kha va eng emaw duh ta se Chumi a tih reng lai karah chuan helaiah an chhung leh a hriat a hriat miah lovin an chhung leh khat hnai vai a pa u fapa emaw khatiang ang te pawh khanin lo inrawlhna daih pawn lo nei thei. Chutiang chiahin Pu Chhanzoa ni emaw Tete Hmar te pawh Pu Dua te ngei ngei pawh helai khawi lai emaw an chhung leh khat hnai vai hnai vai tia va sawi ve tur ting si anga kha an lo tel ve daih thei a. Anmahni pu duate hriatpui miah lo khan khatiang thil te pawh kha awm thei a nih avang hian helaiah hianin huaisen tak taka kan Minister mla tena thil CBI te kan han ti ngam a nih hi chuan a lawmawm lamah te pawh ngai ta mai zawk ila thain kan hre deuh a ni. Eng pawh ni sela kan video thui dawn a. thil kan hria a, a bul thum zawng zawng pawh kan hria a, NOC chungchang te pawh kha kan sawi eh kan sawi fiah phak ang tawkin kan sawi fiah ve a, kan hriatthiam hnu vek tho mah ni se umm eh video te kan lo duh tawk leh tawh mai anga thlirtu te ngaithlatu te in zavai chungah lawmthu kan sawi a, ni danga kan sawi thin ang thovin Kan channel te min lo subscribe lo a nih chuan khawngaih taka min subscribe turin leh a tul anga thurawn te min rawn pe a, a sawisel ngai a rawn rawn sawisel bawrh bawrh te a mimal taka min rawn kick off min rawn bei ta chiam mai te pawh kha a lawmawm a, comment kal tlanga in rawn tih hi a lawmawm a, amaherawhchu kan inchhang vek thei lo erawh chu pawi kan ti a, thinin a hetianga inchhan vek te pawh hi A chak viau mah ila, a lo hun neih te lo ngai thin nen hianin a hmuh chu kan lo hmu vek a, a like te pawh kan lo like vek zel a ni tih kha rilru a awm a, ram veina thinlung atang hi chuan sel bik lai te fak bik lai te kha a awm lo thei lo a ni tih te pawh kha hre tlang ta ila, tin vawiina kan fak hi naktukah chuan kan sawisel leh vak thei maw, vawiina kan sawisel kha naktukah chuan kan fak leh thei tih te pawh kha kan hriat dan pawimawh a ni. Engpawh ni sela, heng politics ram a ni emaw, kawng hrang hrangah hian mihring leh mihringte a mimal taka va inhuatna thinlung te awm lo sela, khalaiah khan kan vei zawng a in an lohna a, kan inhnial bawp bawpna erawh chuan huaisen taka kan rik bawp bawp erawh chu tul. Mahse, mihring kan ni a, mihring leh mihring inhuat a, unau inhal nan emaw, unau inkhik khak vak vak a chhungkua ang atanga inhmuh thiam lohna te khatiang ang kha thleng lo sela, thian tha inhuat nan te, tin khaw khat, rawngbawl khat inhuat nan te hmang lo ila. Kan tan zawng, kan ngaihdan in ang lo nih pawn kha kan tan zawng ve ve huai takin a hmai sen te pawh kan lo inhmuh a nih pawhin kha khan he lai mihring mihrinna khakna huatna tak tak thleng lo a, kan thiam hi chutianga kan kalpui thiam chu ngai tun hma kan politician te kha kan hmuang an hre vek ang. Hausa an ri bawrh bawrh a, an chhuak chiah a, an inkaihkuah a, thingpui an inho a, khatiang khan tunah te pawh khan an la ni tho a ni kha, Pu TBC te, Pu Zirliana te ang te pawh an ri bawrh bawrh a, mahse an chhuak a, thla ten han la dun a, inchibai lawp lawp a, inchibai lawp lawp mai thei kan hre tawh lo khalai kha chu maw, aw inchibai lawp lawp thin rawh se, umm an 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 chhuah hnu hian video te hi lo cover sela, in in inpawm sela, inchibai sela, tichuan Zoram mipui hianin Kha thinlunga kha kha kan hmuhna atang khan politics riar zia rang hi kan rawn hmu thei dawn ni. House ah chuan He! Nang kha pawh in ti rawh se maw? An rawn chhuak chiah e a ti han chi bai sela Zoram mipui kan hmuh dan chu e a ni maw? Keini te pawh hian in eng atinge Comment ah te hian ama mimal te ka va ti vak vak a, politics zawng khan lo va chhang ve mai la tha tur a nia. An inchhungkhur zawng zawng, an nunphung zawng zawng kha ka va sawi sak vak vak ringawt a, kha kha chu ka lo ti dik lo a ni tih thinlung nena hun kan hman theihna turin aw inzavain chibai tha chi ka pe leh cheu a ni, kan lawm e.